Nawhchizuar hi ram zong deuh thaw phal lo ania chuti lai chuan ram hmun tina hian lo zuar tawk hi chu anom reng he chanala nge pawh hian chung chanchin te chu kan ti tawh thina Bengvarthlak le zel lai chu kumla tling lo thlengin sum huna ani don phot chuan anin zuar hre talem lo hi ni chutiang mi tleingol kum som panga South Korea kama mi chanchin chu tuna hian kan en ho lok dona jo ti mingpu atong hlo maya chupa chuan a thil du ti thei turin a pui thei tur thuwa soiba ka a hlo chua ang po in sem turin anin kan siam ta thlapa he pa aton hi kum sang ni la som porok August thla dai kha ni to nge nge a che chiat tak ma hian mi chi khang som panga mut pui manin sing khat zen zon vel chu a hlo chuak man ani ome avatlem ve kan ti mai theya ma se he te rol hi kan khret tur chu sum don nan taka in zuar ni lovin poisa adu momo zual changa in zuar jok mai ang chi kha ani ti khetel taila oga sang ni la som por ka tanga bultan chu akum le sang ni la som pasari mei thla lo ni chuan apum lama harsatna ani tatlat maya damdoi in lamain en tir tura akal chu doctor te chuan HIV kai thu an lo khilta ni he chanchin hi a school lu na thu nei tu te chuan an lo khriatin an hnot chuaka anu le pa te hian zo ti mingpu chu report ngalin an fanu chu Nawhchizuar na konga a hruai ni tin thu buai an thelut ngal boka ma se zo hian meichia hian adu thu nge in min ron soma chumi proof nan chuan a hlo po kanin sem thlap thrin ti na tang ve boka police te hian an han chui chiang ngel dona ma se zo le meichet le rol in text na le an fin fian tur chiang kuang turang angkha abo vek maya an tong ka tanga an soibak fin fian a tha om hlei thei ta lo ni chui ti hak le zol turin he tlei rol hi mi pa a om pui lain a ra fim ngai lo thu a soi mau maya chu wangin khoi nge tu nge va mut pui ti kha khretur po in khriat chhuat thei aloi anei tat si lo ni chu wangin police tan chuan chui ngai na awang em mai le zera chung zong nuwa chuan thu nei tu te chuan zo hian he tlei rol hi anor lui lova an pani in ram siamin he sum hai lo na dan phal lo hi an ti dun mai ni ti chu an thutluk na ani ta ni zo chu thu buai an otir dalem lova ma se chumi wang chuan azalen ti na ni hau lo kumtling lo me pat me chet na mang tura apuya wang hian man ani ta thawa ama ba ka hian midang pani po an man tel nge bok ani nie me che hian a poisa momo zual changin poisa avalo mai zera ma se ngai to chiang te khovel hausak na zong nei mai da HIV in ei tel phana ni si chuan a hlu chuang lo ani sumin a lei thei lo lim na hi sumin lei kan tum thina ma se sumin a lei thei lo lim na ni lovin sumin a lei thei lo natna buaina harsatna kan tok zok thrin in ngai tu ma support thrin ang che sum hi alo ne bek lo sumin a lei thei lo in ei thei si ho kha ngai poi mo ma sa zok thrin ang che nutam tak chuan an fa te hetianga an han om mai hi ara phlak an ti khopang le ma se nu than khat chuan an fa te ngei chu tiang ti tur chuan an khilang loya Malaysia ma nu pakhat miroi an ti mai hmuna Sarawak kumsum thum mi chanchin hian nutam tak chu a thong hle maya henu hian am poisa barul nan afanu kumsom palimi chu Nawhchizuar turin an norlui tlat maya chu mai ni ravin an customer pakhat chu apateya ani heu mai hei hi an khelok sa big lova hotel pakhata in huturin anin befela chu hotela chuan vakalin apateya chu awa mu heu mai ni chu he apateya kumsum ni pathum mi lakhi police te chuan an man ngala ma se meichia hi a khoi chemi alo ti in a soi thunga a chan chu tunge dor tur chu ti a han khriat khan chu tiang zong in a khosatalo ni ti na soi bokani ma se ni sagai chung chu thu chiang zok an chui pa in an man ta hria hetia an han chui chian zel tak nu hian hetle rol kumsom palimi hi mi pakhatin alo pong sol to pokani ti hria in
chupa chu kumsum ni pakumi ni in an man ngal boka businessman ni in sum nga tak mai ania alo dor fo to thina dor mai ni ravin alo pong sol to bok nen tin anu le hotel nei tu chu kumtling lo Nawhchizuar tirna konga thiam lo chan tirin an man ngal bokani anu le hotel nei tu hi convict an ni vai chuan kumsom panga ai tlem lo chuan tang dona he chanchin zia lai hian court lamin thutluk na an la siam chi lawa ma se an tan ngei chu aginom viawani ole to ber dan chuan Malaysia thil thleng tho hi lo ngai thlale teang kho ti mingpu chuan bialpa ho su tak mai aneya a ho sakna chanpo yu khe thiam mai ome tum khat chu abial nu chuan atet lai tonga athian kom to zongzong te somin Australia ni som chung tur nei turin thona cricket kaka sakang chewatia ti chuan athian nga moza chu somin cricket mana po hian nuai khatle singa bo veran mangwal nge nge ni ma se Australian thlen hian an mani lo boipui tura an ti te chuan manzuin rum pakhata an khung khoma ti chuan Nawhchizuar turin an nor luidon tareng mai alo ni kar khat chung chu an boi tamap map maya ma se an zinga tuem ber chuan engtin tinemo midang be pop thein police nena thu thlen wat anita police te chuan heng mei chia te hi an chan chuak ta ni kho le abial pa chu man halin tun ma tong toin Australia ma hian Nawhchizuar tura nor lui tur mei chia an lo thon thlanwal to ni ti chu khriat ani le zel boka thu boi siam sakin an chunga khremna lek ko ani ta bokani keini rama po hian hetiang lam kai noi hi kan la tong ve vak lo mo kan ti mai theya ma se poisa nei lo changa hanin tuak zok khrelem lo leol le nula hi irin ai nan tamang Nawhchizuar ming put chu andu haulowa tin alei du na zong hena an zuar lem lo boka ma se poisa an mo zual chang ero chuan an zuar khrelem lo nei ti kha lo hetaila chu i oi lo chuan Mizoram HIV kai charbek na kha enge ni kan ti kha mi pat mei chiat na ni in ngai zong pa ngai lo che swal pal ni ravin poisa tuak na na che swal ta zinga a hluak le zwalang ti po i ngai to thiam thei mai ome engpo ni se kan soi thui zel chuan kan soi thui tuk palange tuna tan chuan khate zong kha ni le phot se thlir tu zong te chunga lom thu kan soya Khawlbawm channel hi lo anzel turin kan han som hal bok cheu ni in zawai in mang thani man nuam vekule